Tlangval Lalthlanawma hi Lalthakima leh Lalbiakngheti te fa pathum zinga a milai niin Aizawl Civil Hospital-ah a piang a, u hmeichhia leh nau mipa a nei a, a birthday chu August ni khat a ni. An chhungkuain Ramhlun South an khawsa a, Ramhlun Presbyterian Kohhranah an lawi a ni. University of Hyderabad atangin MA a zo a, tunah hian PhD MZU hnuaiah a ti tan leh mek a. Pathianin rem a tih chuan PhD a zawh hunah rawngbawlna zau zawk nei thei turin BD zir leh a tum a ni. Kum 2024 khan KTP Group Committee member, Music Sub Committee member a ni a, Intermediate Department zirtirtu a ni bawk. Class 5 a niin Pu Rual Thankhuma bulah Vocal Training a kal a, Junior Department a nih atangin Sunday School chawhnu inkhawmah a zai tan a ni. Operation 2024 hi a awm dawn tih pawh a lo hre mai lo va, hruaituten tel turin an ruat a. Ka huphurh lutuk a, hlau leh khur chungin ka tel a ni ber, tiin a huphurh thu a sawi. Ka pi in, I aw hi i ta ni lova, Pathianin a hawn sak loh che chuan engmah theihna a awm lo, tiin min chah a. Prison-a ka telna ah pawh hian ka aw hi Pathian fakna tura Pathianin min pek a ni tih a tharin min hriattir nasa em em a ni, a ti a ni. Prison intihsiakna ka rilru awm ber chu mihring chu belh chian tlak kan ni lova, min belh chian poh leh kan rin tlak loh zia a lo lang leh thin a. Pathian chauh hi belh tlak a lo ni a. Stage ah te khan Pathian min dinpuina a takin ka hmu nasa em em a, hlimna leh lawmna chauh ni lo, harsatna leh manganna karah pawh theihtawpa Pathian fakna chuan thil a ti thei a. He prison ah pawh hian Pathian chauh lo ropui rawh se tih hi ka tawngtai na a ni. Katie Nicole hla In Jesus Name tih ka ngaihthlak atangin ka nun a khawih em em a. Ka ngaihthlak zawhah Mizo tawngin Pathianin min lehlin tir a, chu Isua hminga thil tih theihna awm leh zalenna awm chu Grand Finale zan hnihna ka sak khan Pathianin a takin min hriattir leh zual nasa em em a, chu thil tih theihna chu ka KTP member pui zawng zawngah pawh lo thleng nge se tih hi ka tawngtai na a ni. Thufing te bung thum changa i thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangmah hriatna in nghat suh tih leh Kristian hlabu number 309 pakuana Lalpa i rawngbawla min koh hi tih hi hla duh ber leh Bible chang duh ber a ni. Kum 2024 May ni 23 khan a lehkhabu hmasa ber Fianrial Thlifim, Philosophy and Theology bu sen tih chu Lalhruaitluanga Chawngtein a tlangzarh a ni. Thalaite eng pawh ti ila hlawhtling tur chuan chhelna a pawimawh a, tin, social media-a kan thil post te kan fimkhur a ngai a, thu ho te emaw kan tih pawh hi mi rilru tihnat theihna a ni a, kan rilru suk thlek a nghawng nasat avangin a nghawng tur ngaihtuah chunga hman a pawimawh a, a tawp berah chuan kohhran bel tlat ila KTP huang chhungah Isua nen hlimna a awm tih i hre reng ang u.